Lehkhathawn ka dawng a, min khawih dan hi a mak khawp mai. A changin ka hlim a, chutih rualin hrehawm ka tih chang a awm bawk. Kan chhiar hmain thil pakhat sawi duh ka nih chu he lehkhathawn hi YouTube a ka dah leh dah loh tur ngaihtuah nan hian hun ka hmang rei khawp a. Han dah ngawt ila mi pawi kan sawi palh mai lawng maw ka tih rualin lehkhathawn ka dawn tawh zawng zawng zingah hian min ti hlim a, min ṭah tam tirtu leh ka tana zia a nih vang hrim hrim hian ka tan a hlu a. Hei bak baka chawimuaina dang hi ka tan awm theia ka rin loh avangin ka rawn dah ta mai a ni e. A thu hi chhiar tura tlem ka siam rem bak hi chu tih danglam ka nei lo. I pawi sawi kan nei nih chuan i mi ngaihdamna kan ngen lawk a che. He thuziak hi khawngaih taka min lo chhiar chhuah sak leh hram turin ka ngen hmasa che a ni. I thu chhiar tur avang hian ngaihdam ka rawn dil hmasa che a, chuan tun bak chu ka thuziak hi i chhiar tawh kherin ka ring lo. Engvanga he thuchah hnuhnung hi ziak nge ka nih a? Engvanga he thu chhiar tir che nge ka nih tih leh engvanga WhatsApp group a lep daih nge ka nih tih hi he thu i chhiar hnuah a chhanna hi hre vek ang. He thu i chhiar hunah meuh chuan kei chuan ka pan lam tur ka lo pan tawng a, mahse maw ka thian vanram a nih chu ring kher suh. Ka hmun tur dik takah ka awm fel der tawh mai thei bawk. Ka lei taksa hian nunna reng a nei tawh lo a ni tih hi ka chhungten an la hre lo mai thei a. Mahse maw min phone suh aw. Tunah hian min phone mah la, a chhangtu tur che ka awm tawh dawn chuang lo. A tlai tawh. Thil thleng tur chu a thleng fel vek tawh. Engmah tiin awmzia nei tawh lo. Vawiin hian i hnenah thil sawi tur tam tak ka nei a, mahse sawi vek tum mai la hunin min neih dawn si lo. Khawvelah hian i thil chak ber ti thei ta la, eng thil nge i tih ang tia zawhna min zawt a nih chuan. Khawvela milar tu tu te maw hming ka sawi hi beisei lo la. Mite ngaihsan leh mite mitfukna nih ka thlalel bawk hek lo. Chu ai chuan he khawvela ka pian ni kum 21 April ni 17 thaw leh ni Ka thai reh ang a, chuan he khawvela piangte zingah ka hming hi ka thai reh ang tiin ka chhang ang. Midangte tana an chani a nih avangin khawvelah hian mi chawrna awm loh ber hi tunge tia min zawt a nih chuan ka hming ka sawi ka ring. A chhan chu maw kei anga mi tangkai lo an awm hi ka la hre lo. Midangte lak atanga ngaihsakna dawn phu lo mai la, ka phu loin ka dawngin ka hmu a, ka lawm e. Dawng miah lo pawh ni ta ila, kei khawvela awm ve tlak lo hian sawi theih ka neih dawn loh ve nen. Eng dang ngei chak tih min la zawt zel nih chuan he ka mihring mihrinna bakah ka thlarau thleng hian ka nawt rih ang tiin ka chhang ang che. He mihring hi thlarau ni tlak pawh ka ni si lo. Ka hmangaih ber hi kumkhua vah vaihpui tan chuan ka ngam lo. Ngaihtuah chhin ringawt pawh hian ka hmul thi a ding uar uar thei asin. Hmangaihin duh hle mai la, hetiang ka nih takah chuan kalsan mai kha ka tan chuan ka hmangaihna ka lantir theih dan awm chhun ni tain ka hria. Eden huanah Adam leh Evi te khan Pathian dan lo bawhchhe lo pawh ni ta se, keimah vanga khawvel hi suala tluk lohna chhan tur ka hre lo. Awm lo ta ila. Khawvelah hian sualna hi a nep deuh mahna. Casey, ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian ka duh tlat chen ka inhria. Mahse kei chu min hriat angin heti mai ka ni si a, ka duh angin awm ila ka na dawn si lo. Nang hmangaih leh duh hi ka duh dan leh ka thil tum ber a ni bik lo asin. Mahse. Ka duh angin ka awm thei bawk si lo va, ka duh danin thil hi a kal vek thin si lo. Amaherawh chu ka duh che kan tih ngawt kha i tan a na mah mah em? Ka duh che hian a tlawm thlak mah mah em? Ka inrin hmain ka thinlung chhungril ah lutin mi tuma kal ngai lohna hmunah hniak fiah leh chiang zet i rawn hnutchhiah ta si a. Chu hniak chu engtin nge ka tih reh thei ang tih hi kei lungmawl hian ka hre chhuak thei lo. In hmangaih leh induhna hi chu a mak ngawt mai. Kan duh dan danin mi kan hmangaihin kan hmangaih lo thei bawk si lo. Zep hauh loh chuan maw Casey, kan inthlau si a. Hetia ka duh thu che ka chhiar tir ta mai che hi i tan hian a lo na mah mah em le? Nula dangte chuan chhuan tur tha leh hlu tak tak an nei ngei ang a, mahse kei michhe fa thingtlang mi leh nghal hian nang ka hmangaihna mai lo hi chu i lakah hian chhuan tur dang ka nei ve lo. Theih ni se ka neih zawng zawng mai ni lo. Ka neih phak bak a i tana han insian hi ka hnial lo ni mai lo asin. Ka chak hliah hliah zawk ka thian. Mihring te hian kan pian hma hian kan pian dan turah duhthlanna pek ni ta ila chu tun aia dinhmun tha leh sang zawk nia pian ka thlang ngei ang le. Mahse, ka pian hmain duhthlanna pekin ka awm ta si lo va, ka dinhmun hi kei ngei pawn ka duh tawk zo lo asin, Casey. Ka awm dan hi ka duh dan a ni bik lo va, ka duh thu apiang lah ka ni hek lo. Ka piang nawn leh te a nih ngai chuan Tuna ka dinhmun ai tha leh sang zawk nen ka piang tawh ngei ang le. Ka pian dawn khan ka pian duh leh duh loh hi zawhin awm ilang chuan pian hi ka thlang kher lo vang. Mahse, zawhin ka awm ta si lo. Duh lo hle mah ila ka lo piang ta tho a nih hi. I duh chuan min dem thei e. I duh chuan min tel la, min hua la, an chhia min lawh bawrh bawrh rawh. A awm ka ti hliah hliah, ka sawi sel hauh lo. A chhan chu ngaihzawng neih i la duh lo a ni tih hre reng chung hian i lakah ka inpuang ta si a, kei chuan sawi theih engmah ka nei tawh lo. Kei chuan kawng tam takah ka tluk lo che. Nang chu i pianna leh i seilenna hmunin a zir em a, i hmel a thain i vun te pawh a nung sar mai. Finna lamah leh thiam thilah lah ka tluk hek lo che. Ka thih hnu chauha hmu tura ka lo inngaih Pathian fapa chu ka dam lai ngeiin ka lo hmu ta che a, tunah chuan thlamuang leh hahdam takin, He khawvel hi ka chhuahsan thei dawn ta anih hi, nangmah avang liau liauin. Mahse maw, Casey, i thiam lohna engmah a awm lo ania aw. A thu hrimah nangmah vang pawh chu lo ni ta teh reng se, a awm lo ka ti hauh si lo. Nunna sing chuang nei ila. Ka neih nunna zawng zawng hi tan a chan vek hi ka duh asin. A chhan chu maw? Ka tan hian i lo hlu em a ni. Hmangaihna ina a hmangaih theih sang bera hmangaihtu che hi i lo hmangaih ve tak hlauhin ka ti mai zawk a ni. Mahse, kei chu hmangaih leh duh tlak ka ni mawlh si lo. Kei chuan ka hmangaih lutuk che, mahse ka phu mawlh si lo che. Ka awm dan hi ka duh dan a ni bik lo a nia, Casey. Ka nunna tih tawp dan tur mawlh zawnga ka buai laiin i ni Sangpui leh. Ka nute kal tlangin nang ka lo tawng che a. Ka tawn hmasak ber ni che khan ka thinlungah i awm daih tawh. Mahse maw, ka han ngaihtuah a, nang Pathian fapa ang maia thianghlim leh sualna nei awm pawh mawi lo hian kei mitlaw leh tlaktlai lo zet hi min duh ve a, min lo hmangaih ve ngawtna chhan tur lah chu ka hre bawk si lo. Chu chu hre chiang hle mah ila, ka chhungrila nangmah hmangaih em em tu hian dan zawh rual lovin min phut lui tlat si. I thil tawn rap thlak leh ṭih baiam zet mai min hrilh lai aṭang daih tawh khan ka ngaina nghal em em tawh che. A chang chuan maw, Casey, ka duh zia leh ka hmangaih zia che hi ka inpuang lek lek ṭhin. Facebook leh WhatsApp a kan inbiak chang te hian min reply har lutuk thin te hi ka lo thinrim thin nih kha. Han ngaihtuah mah teh. Ka tan thian zatliah mai ni lang chuan ka thinrimna tur hi a awm loh vei niin a ti raw. Mahse, ka thinrim miau sia. I bulah chuan ka harsatna zawng zawng te hi ka theihnghilh leh vek thin. Thian fel tak leh kawm nuam tak hmel tha zet mai nang i awm miau a. A chang chuan kan ina haw leh kha ka van phur lo thin tak em. Theih ni se ka hun zawng zawng bakah midangte hun pawh hawh theih ni se hawhin i bulah ka hmang vek tur. Min dem lul suh aw Casey. Ka hmangaih ang che hian min hmangaih ve kher lo mah la e ka thian. Kha mihring ka ngaihthlak thar te ti ai koh thin. Vawi sarih lai mai i hnathawh tur thulhpuitu thiante harsatna tawh pawh hnem thei lo leh tih lungngaih belh chhahtu mai. Tlaw zet hi thian anga min en thin avang leh i chanchin te min lo hrilh a, kei ve tehlul hi min lo kawm hlim ve thin avangin ka lawm asin. Ka pian a hnu lama ka mipa kawm tawh zawng zawng zingah hian i hmel that chu sawi loh, i mizia leh i awmdan kha ka duh ber ania sin. A chang chuan kei ngei pawh hi ka inhrethiam lo thin, Casey. In ina ka lo kal laia min hmuh hmasak ber ni khan nia emaw min tih hi ka ring. Nia, ka chet dan hi mak em alawm tiraw? Ka chhungte leh i chhungte hian nangmah vanga thi ah min ngai ang tiraw? Mahse, nangmah vang a ni lo ania. Inthlahrung lo la, a hrim hrimah i duh tlak pawh ka nih loh hi. Mahse, kei erawh chuan ka hmangaihin ka duh ngawih ngawih che a. Ka hnuk chah thleng pawn i hming hi ka la lam fan ang. Pathian fapa nena zantin khuma mut chu ka duh thusa maw nia sin. Mahse, chu Pathian fapa chu ka bulah a rawn mu ve duh dawnin ka hre si lo. Kha, ka tih tauh avanga ka phone ka pek che la leh tura ka rawn len khan kei lo pawh inleng dang i nei thin tih ka hre chiah. Dik tak chuan Puitei number kha ka tan tangkaina a nei lo. Mahse, khatia mawi lo taka khawih che kha ka thinrimin ka beng palang tih ka hlauh luat avangin ka dil ta a nih kha. Dik tak chuan maw, ka haw khan a number kha ka delete nghal, eng atan mah ka ti lo. In atanga ka haw khan zan danga min thlah thin angin Muttui aw tiin in kawt kai thleng min thlah lo mah la, ka tem hauh lo che. Ka phu ve rengah ka ngai. A chhan chu i mi ngaihsan ber. Pu Mafa thih dan YouTube ah i en miau a, kei pawh ka mi ngaihsan ber te thih dan ka ngaihthlak lai hi chuan inleng te chu ka ngaihsak loh tho ka ring. A chhan chu an ni aia ngaihsak zawk. Ka mi ngaihsan ber mai thih dan ka ngaithla laklawk miau alawm tiraw. Ka dem hauh lo che nia aw. Mafa aia ka hlut zawkna i hriat lo ang bawkin kei pawn ka hre ve lo. Khami zan atang khan len pawh ka rawn leng ngam tawh lo nih kha. I tana hnawksak ber ka ni ang tih ka hlauh vang a ni e. Kei chuan khami zan ina ka rawn len zana i nui hmel mawi hi mi tuma hmelah ka la hmu lo. I nui hmel mawi zet kha vawi khat tal hmuh leh ka van chak tak em. Mahse tunah chuan a rem tawh si lo. A chang chuan i chhungte hi ka thik thin. A chhan chu maw? Anni chu i bula awm chak vak lo mahse i bulah an awm thei tlat a. I bula awm ve hi chak viau e ti lo hian i bulah ka awm ngam lo thin. Engvang nge tih phei chu ka hre lem lo. Ka ngam lo a ni tawp. Ka tana i inpek tawhna zawng zawngah khan lawmthu hrilh che ka duh a. Mahse, heti hi ka nih tak siah chuan hei hi ka lo awm chu sawi nangah min lo ngaihsak hram dawn nia. Ka thian kawm tawh zawng zawng zingah nang tluka thian tha leh fel hi ka la kawm lo. WhatsApp group a ka left tak daihna chhan kha kan hrilh ang che aw. Minung leh mithi hi chu a awmkhawm theih lova. Tunah chuan mithi ka lo ni tawh a, ka tan awm rengna chhan tur ka hre lo. Chuvangin ka left ta anih kha. Hun i neih lo a, i buai dawn teh lul nen. Mahse, phu lo tak chunga i hun hlu tak min pek avangin ka lo awm e aw, Cassie. I huat thu sawi emaw tih ka lo nei anih chuan khawngaihin min ngaidam ang che aw. Tunah chuan Nusangpuite ina lo kal tur ka awm tawh lo vang a, Thartei tih hming hi a ri khat tawh viau vang. Lam ri ka nih pawhin rei lo te chauh a ni tawh ang a, thil dangin min luah lan nghal thuai ang. I bula lo thu mai mai tur pawi ka awm tawh lo vang a, ka hming hi lam ri rik a ni zen zen tawh lo vang a, i chunga lungawi lova thuziah chhiar tirtu tur che hi ka awm tawh hek lo vang. Min ui lo la, ka tan tla phek suh. I ṭahna chhan tur a awm hleinem. Setana farnu vang hian i mittui thlu tak hi seng hauh suh aw, ka phu hlawl lo. A chang chuan i thawnthu ziah a, a changtunu Didiki kha nih ka chak. Mahse, kei chu Thirtei ka ni miau sia tiraw. Kei engmah tlak tai lo hi nang Pathian vapa nena inkawp tur anga ka han inngaihtuah chin hian i zahawmna ka ti bawlh bang ang tih ka hlau bawk si a. I thil tawn leh i nun hlui te min hrilh laia i hmela Pathian hmel ka hmuh tel tlat thin khan nangmahah ka zahna che a ti zual em em zawk si a. Nang ka tawng che hi Pathian hnena ka dilna tlawm tak min chhanna ka ngai. Vawi tam tak ka rinna tih chhiat sakin ka awm tawh a, ka chakna zawng zawng lak sakin na takin ka rum vawng vawng thin. Midang lakah ka rinna nghat leh turin chakna ka nei tawh lo. Mahse maw Casey, ka thinlung leh ka rilru nghaisak a nih tawh hnuah nang i rawn lang a. Midang laka ka rinna ka hloh tawh hnuah hei nang erawh chu ka chanchin zia phawh lova ka hrilh ngam che hi a mak ka ti. Mahse, i hmangaih leh i duh ber ni turin ka dinhmun hian a tlin hlawl lo a ni tih chu ka hre chiang hle thung si. Amah erawh chu kei aia hmangaihtu che hi i tawng ngei dawn a, i tawn hunah chumi chu vuan tlat ang che aw. In dam khua hru ang sei se. Midangte tana malsawmna ni leh zual turin duhsakna ka hlan che a, lua kelsam cho thlengin dam dun ang che u aw, Casey. Min lo hmangaih ve hauh lo anih pawhin hei tale chu min lo hriatsak la ka duh a ni. Ka hmangaihna che hi dawt leh thu lawi lo a ni lo tih hi min hriatsak ve hram dawn nia. Thil phut tur che pawn ka tlin loh tehlul nen. Phone hi mithi tawh tan chuan tangkaina a nei lova, a hrim hrimah mithiin phone a mamawh lam hi ka la hre ngai lo. Chuvang chuan nangman min hriat reng nan i lo kawl dawn nia. A tawp thleng min lo chhiar sak avangin ka lawm e. Khawvela nih ka chak ber thian fel tak ka nei che hi ka lawm e. KC. A tawp nan leh i tana a tlawm thlak lutuk loh chuan. Tal hi min ti ve ula, in mual hlawm e mai a, a peih tawh lo, ka bang dawn.